Tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain chibai levek ule tun chum video a chuan South Korean action crime movie mu nom chung chuang kumsang ni som pasaria tlangzar fabricated city ti he toikim taka thira ngai thla khau zoi na hun ilo nei liang umyang kuana hi taikun ta thiam takni chinin tuna ero a hun tam jok chu online games khelna na mangin internet cafe lama chuan atap de ucho to a FPS games khelber chinin captain tia ko thiam chung chuang tak ani nge team ne yin resurrection ti in anin wa boka masoi to chale rin tlak a team te tana thi po hlawlawa khel chin ani awangin a team mate te po in anral khat ngai na thlom biau mai ni khatsu a games khelna bulmaya mobile omringot churon ri in meche o chuan internet cafe ya phone a theng hil thule hlo neya a ina petur chuan aron ngena a hlo chu atam tham ve de wangin kwan po in a games khel lai chu kalsanin phone da tur chuan akalta ani kongka hong hwai chunga lo in bual mi anula chuan do kana khan lo daro poisa po ka da sa ang ati awangin kwan po in kongka hong chung chuan inbol to su ti pa in a chwa san zui ve tamai ani atuk lama chuan maktak main kuana mu hi lai chu police che chuan tual tha thu boi wangin anon man ta mak maile asia thau lovin akut pha te chuan thi sen lo kai nuain tual tha na chemte po aruma chuan lo ombok ringotin a fingerprint le DNA te la chu a ma zan lama me chenu phone a pe kirna ruma chuan mu ani box si wangle CCTV apo alut le chuak lai chu alan chian em wangin chu nula naupang te thatua chuan rin hlel ni in tum ni ngot a chwal nuwa adul le angonga voi engemo zat vita pu ani bokani thil thleng chuan news headline zong zong lua khat ngalin mi pui huat ron ani thuaya nurse na thok mek kuana nu po police station lama chuan rang taka kal ngalin anni la chuan mu taknial po an lo phal sak mang silo afa pa chuan tuala that thei ngai don lovani ti hrechiang kuana nu chuan a thei top chho in afa papoi khoilo dan chu tlang au pui tum ve te Mahse mi pakhate ma lamchang ane silo wanga beidongin public attorney minchum sanga puina chu angin le ta ani Mahse fin fiana zong zong te chuan kuana lam an hoi chupa wangle mi puilama changa norna anasat em wang chuan court rorel na po in kuana chu thiam lo chantirin dam chhunga jail bang zu turin achung tho chu arel zui ta mak maile gamer ani a dileng lengin tharum thona lam games khelin hura mangchina twal tha po a she lawang ti chu mi puile court thu nei tu te ngai dan ni bokin court rorel na azo nu chuan tanina po security chaber maya chuan dam chhunga tang turin an phur liam ta wa mai ni atan pui rorum tak tak te jinga chuan kuana chu naupang chum chiap anglek chauni in achidui maya tanin chunga an ho tu pa ber ti theile honga zet maduk sola chuan zuam ngal emin guard te mu lai reng te chuan a ho te nen an soi sak ron vel chin tang senior tole honga boxi ani awang chuan guard te la chuan maduk swalam chu tangtlatin thil thenga wang chuan akwana jok te chu shemin an khung shan pha vel ni somthum chung zet khung shan ani nuwa chuak vele theisham kuana chu maduk swa pol te chuan nula apong swal nuwa athale dan te chu chipchiar taka lo zot velin an mana an pe phot chuan kuana chu an soi sakron de ureng ani ber mai chutiang renga tan in chunga hun mang shiom kuana chu ni khat chu anule public attorney mina te chuan ron tlo in a mai hliam khemne inwai tang chuan kota torna sahle ani ti shethiam anu po in mitui dan harsa atinge mai izalen theinan hian thei top ka chwa me kanya beidong reng so reilote lo twar le lokla kala chhuak nge yang che meche om nem pong swala thatu nu ni kadulo ang bokin nangpo meche om nem pong swala thatu angin nungbik lawang che tia thu cha in shiom ti tak chungin akal san le rita ani hemi nu po hian jail chunga kuana nun chu la shiom tluang zel Mahse achunga cha mitlem te ero an omve thowa tualit hat lowang ti hi ka ring thlap
chu maduk su po hian a hriat awang alom zuamte anei che tia mi pakhatin a hril hnu phei chuan chuan kuana po tipau khawin tum khat maduk su le apol ten soi sakli an tum phei chuan pen le pencil manga a man ro siam chop mangin maduk su apol te ho atuk zal vek nuwa maduk su ange po chu bitum vele in do zep taka omreng chu atum to bi khau lovani nima sela chutia ngak hlel taka anuron lak chwa hun anga mek lai chuan thulung chha thak tak dongin anu boral thu public attorney minat chuan aron shil tamai adet certificate i sign phot lo chuan vui thei ani silawa pui khop mai mi pui mo sit na le diriam na zo zai te kha atwar theingang lawa ama nun na alata ani mel ati nu phei chuan ko ana chu ake chesom vek ani ber maya anu tharau te chumang phan zuin anu wang tal po a chulai mun chwa sana pui khoi tu ani lo zia fin fia chu tumin ruwa manna asiam zuita ani ma achu bein ani po ain vit ve ngala hewang hian damdo in lampan pui tuma phur chwani ngalin konglaka kwan chuan ama veng tu guard ho chu be thutin cha bia dil vel lai chuan an chuana motor chu che swal zuin an hliam na hlom biau bokani engtin tin monia tal chuak thei kwan chu chief guard chuan ka tumin tin zuaw Mahse TUALTHATTU ani chu arin big lo wangin akap le talo hlawani ram noi lama tlan lut ngal kwana chu mi mu hlau taka biru kwa zui zuk zukin mi thuam no phote churu in ain bel chop nok noka atlan bo thu po chu darwe ngalin mun tina zon ngal ani bok airport lampan mek foreigner nu patuak ten an motor chia an boy puilai a mu in kwan chuan an motor chu siam sakin an motora chuan ve adil zuya kwana chungchang engma shevelo anya wangin anron kirle ma an motor kol tir churem ti bokin cha bi chuan hlan zuya chumi mang chuan kwan po in ama pui thei tur bernia angai mina chu office a chuan kalchil ngalin engti kong hoi zong emutala apui thei chu abe sei bokani mina po in anu thi chu lo hlan ngalin case chu kalo en chiang le donia Mahse tu nari chuan police nena in pele zok mai ro alo ti tamai mina police kaute anron thlen ma in kwan ero abibo man lo thungani hemi nu hian kwan chuan achungchang internet a post om zong te chu internet cafe lama highlight le in ama tan lo zonga post tam tak zinga chuan ama tan lam hoi zong documentary chu mufu in ani chuan engtin nge minute thum chung lekin voi ni pong swala avi nual manang evidence te hi fingle thiam taka da chop anni theiani ti te asoi wangin kwan chuan chu thil ti chuak tu Mr. Harry chu be pop ngalin wanei thak takin chu pa chu a online games khelna a team te zinga mi chu alo ni hla ubokani Mahse ani na taka ero Mr. Harry chu mi pani lovin me chia ani da ithunga a ming chu yolwan ni in kwana te team resurrection team atelve ani yelwan ni chuan awmna cafe nei to pa chuan police abiak mek thu shilin pon lama anin mu nu chuan a chena khopui pon dewa mun biru tak lama chuan a shwai zuita ani yelwani chu ma ne khosale me chachu tak ni Mahse computer lama ero lobon ru zekin a hun tamber a man na po ani nge jail chunga ai ngai lo yelwani ei tur pek tui nai tak te ai nu in kwana chu online game sa ati me dang te chuan ron zom vele in voi duai lo game a chanpui to chin tu kwana chu chanpui let ve tumin anron in volunteer ani ber mai uluk taka case chui na thok yalwani po in thil fel lo le rin hlel om tak hai chuak nual to in tual thana thleng chen sang te po uluk takin an en let le hloma crime scene zong thlen na bula chuan chak ngai ain park zia chin ti te chu an sha chuak theita yalwani chuan trak chu chuile ngalin chu lampan chuan kuana te po an thok chuak zuya mi pa pani suitcase khaya in che smart tak te churing helin an zui ru ngal bokani chuta TV actor lar no John Yonga in chunga chuan chumi te chulutin in chunga thia lolet reng to no arwang chu an bom choilwa chuan an choi chuak le bokani chumi nu chuan no in chung chu expert rol te chuan an du ang to ka swasam le in fingerprint le samlem te chu da chopin an zeidana an voi khatina ani lo ti chu achiang hle bokani
tin kwana shiat mialo ero an chevel zong chu heng mi zong te chungami public attorney minat chuan khol changkang zet mangin amiroite chevel chu alovil reng bokani chu mai baka nuwa thattu dik tak po chu sumdong house tonto chairman shuwa fanuni in ani chuan a fanu mual phole shemna tor chu ngai ngam lovin hetianga tual thana a thlen changa ani lodai talo tir thiam tak minat chu a na tho sak turin alo roile mek to bokani minat chuan a room thu ruk a mel manga ama choina a hon thei chunei bokin a chunga supercomputer mangin chairman shuwa fanu tual tha aya talo tir tur mi po chu azong kwale mek to ani a me che thlan chwa chu hiang jong soni in actor no ne na in nim nai ngai reng lo le a chunga thil thleng tur engma shelawa mani mum ve mek ani bokani actor tual thimek le a that tu lem changtur anla rel fel chia lo wanga a boral thu na tlang zar lo noa in chunga lut ru zui kwan chuan fingerprint lem chuan a thalak churu in yelwani hne na chuan hlanin tun truma an mital o tir tum chu shat ve shim a cha kani yelwani po in an me che target mek ni na chu chui chuak thein heti mek lai hian mina pol te po in jiang soi chu ni khoshilova siamin asam chil le thisen te mangin crime scene tur chu an siam chop le mek to ani chumi nu chuan kwana an ta lo tir ang chia khan ko lem mangin noa ina chuan kal turin an thlem le ta ani lelama jiang soi phone lote brutu kwan po in jiang soi betunu o chu ama lo betu o tho kha ni ti a thei bok jiang soi ang tho hian kwana po kha mi house fa patwal thana a amo phur tuwa mo po luini in tunami ang chia hian antal o tir hlotlin wanga tun hun hi thlengta ani bok ti kan shathiam thei wai o me hemi nu hian kwan chuan crime scene a kaltura dot manga mi shang bum chuak chen tu nu chu jong chuakin aman ma che in bai ka la chuang man chia zui a phen om chu public attorney mina kha ani ti ala shiat miaw lo wanga shetchak kwana chuan han zui ve buk ma se akar tong nu tuk chuan konglaka pelo sanin minan volunteer adu wanga a prison record asiam danglam sak ma chuan alaron man zui tan in chunga thil thleng wanga phubalak chak zek le mina zara adu na te ti hlotling theita ma chuan kwana chu dim lo le to hle in thil thleng sha yalwani mang ang chuan in chunga kwana om thu shilin swat team te po in rang takin an lu chil ngala yalwani ro man angye yin engtin tinimoni kwana chu rontlan che chuak thein an pani chuan mun him lam panin an tlan singal bokani ma an a om na chin a shachat thei chu kwan po in makti hle in chu vele yalwani chuan mina pek anu thi chunga tracking device chu mu chuakin chung zong phen om chu mina ani tian sha chuak ve ta chia mai hei wang hian kwan po in ui tak chung lo theilovin anu thi chu a vombo ta ringut ani hemi nu hian kwan le atim te chuan an mirin hlel mina building thli thlai tur drone chu an thlo chhuat tir ta a public mia changa crime scene nu lu tur mi adu du thur chuak nal theizel tur chuan khol changkang tak nen a in chhop de urup an ring bokani an rin na chu adik nge ni ti an proof nu chuan kwan le atim te chuan jiang soi tal o tirna na minale a hautena noa ina an crime scene siam chop te chu an ti chele ngal vek bokani hei wang hian min po in crime scene tur chu mundanga siam chop le atumani nima sela kwan chuan mina hoten crime scene lem siam an tumna te chu an motor chopin a bom dar sak vek maile heti mek lai hian actor noa thattu dik tak chairman shuwa fanu po hospital lama damlo der mekin abiru meka chwa thwai ya zalen le evat adu to awangin min po in ahna chu arang thei ang bera azo fel angai melbok chairman shu me po in thinrim ophiar chonga anor ta ka wangin minat chuan a crime scene siam chop manga abitum jiang so I tal o tir chu tumta in a thil tum sherana ruwa man na lo nei ve kiaw kwanala chuan chairman shu fanu zok chu tal o tir hlevin actor noa thattu ani thu chu sha chwa ani ta hlau zok mai thil thleng chu dar le ngal vekin minarwa man na chu a hlo cham chiang ta le ani
mina chuan kwana hena tanga kol dong zuin ani po man chu ani thuai tur thuaron chila mina la chuan zam o ka reng chwa du der lovin min chawngam ton om ve ta chukalom hle mai crime scene siam chobringa thil kal tluang pu reng hi ka ne to lutuka tuna chuan nangi om taboka a phur om ta e ati du chau kwanan kol ada zui makwanga ain ro sak zui kuk lai chuan a secretary chu a thiani ti mu in kwana chuan alu chil me kani ti a shethiam ta a room thuruk lam pan ngal tum minute chu kwana chuan soi sa zuin tharum anin nga hle deu buk nen minute chu azal zui der mai kwana chuan a super computer chu haile sak ngalin crime scene siam chopna video po alo tam na ro e ama video ngei po chu alo tel ve ani ti mu in anu in thei top chua kholaya an lam tang tur a zong lai a mu nu phei chuan a thin rim na chu a so sang hle minala chuan inu kha mani in that ani tak tak hle nem alo za ve seksia ka kham lu tuka ka that tamai ni kha lati khum zuin kwana thin rimin adu ang to ka asoi sakle nu chuan data zong te chu in transfer ngalin yalwani tham drive po chu awwa telve bukani chuti lai tak chuan ma chuan ron kolin iron kalwat lo chuan itim te hi ka that vekang aron tile bok minala chuan theilovin yalwani ina mali anauten itim te chuan sheng mek minute somthum chunga I thlen man lo chuan an thivek don atile boknen atim te ngai poimo zogri kwan chuan data in transfer zo hun po chu ngak man lovin atim me ti ho chan chuak tur chuan man mo takin atlan chuak ta ngalani atlan laklo lain minute chuan ron ko le in crime scene siam chople tura chuan yalwani kha katal o tir ve to donania adi nle chul dang te po ka team ten an lovek to ala ron ti khum zui lelama yalwani in lama po mali haute chuan lal shot le in nuaman ti pang viau mai relo te nuwa light churon thimin kwana aron thlengve chia bok thim thama ne so taka mali haute atuk zal nu in kwan chuan ati me ti ho chu chan chuak vekin man mo takin TV station lampanin an tlan chuak ta ngalani ma anaw te hole police te po chuan andang zo hau lo bok minala chuan media ho chu dot shilin kwan le atim te chu do tapu in ani na zong chu an ma nia chuan alo me bel 5 vek mai ni TV station an thlen nu in midangin an mani man tum tu te an buai puila in yalwani chuan thudi khailan tumin athiam na chu alo mangchang kai ve meka Mahse du anga ahman mo thailo wangin relo te nuwa phei chuan ama ti lo midang ho zong chu police te ho chuan an man fight avek maile kwana po hwal be vek ani to miaw wangin ain pe ve taringot mai thil thleng chu TV ya life a pek chwa mek ani boka wangin minapo ahlim har viawani Mahse le ahlim hun chung ero reilo hle in a super computer ro pui zet chu yalwani tham drive la in vidlut vurenga wang chuan ti thia om ngalin a chunga data zong te chu TV station te thil ti chwa mek block vek yalwani chuan life in a pe chhuak ve ta hem maile mina thil ti te nom tak crime scene lem manga mi tal o tir dan le kwana ngei po diklo taka pu thluk ani dan te chu ngial ngan taka tlangzar vek ani ta ka wangin thu nei tu le mi puite po in thudik tak chu an lo sha chwa phave theita ani thil thleng ma chon ngam lo mina chu tlan bo dai tu Mahse a car steering chu kwana te tim chuan an lo thon sak dai wanga tlan bo le theita lovin man ani ve ta luaw maya na ten om tho tir tu achunga million om ho po chu chui chwa vek ani don ta ani kwan le atim te po chu chwa zalen ngal ni in min le ma te po sarkar hostel lama anin mutarai rai mai kara ho saktak foreigner nu pa te po chu ama aya chale tharmoi zoka an kar andon le to awangin kwan chunga chuan an lom nu pa hle bukani hemi nu hian kwan po in anun chu zalen le hlim takin mangve ta Mahse do tapu ani awanga anun chan pha ta anu ero ngil ni ane ngai lo thungani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule